tunchuma chuan Baton Rouge Serial Killer Derrick Todd Lee-a mi Pawngsual tha ching true crime kan ngai thla le don ani pumpkin amori hi nufel le taimatak comfort and joys ti dor thil Louisiana Denham Springs Louisiana munami nei tu ani a zirtop ni July sang ni pani tlaila ma chuan ador kharin in lampanin a in khalho a pasal bairona po hemini zantlai ve to taka ana thok bang in a theng ve che a anupui pumpkin amori carpot chu mu in an in kongka chu zau taka lo in hongin anupui in cha bispera kol chu kongka a chuan lo la in vo in a mu boka ma se in chunga ero anupui chu mu tur om lo rengya la nga nu po a anupui mel mu tur a om taxi lawa chuan angai a tha thei talawa in chung room sang chu an thli thlai kwala bedroom ma in bol thenga chuan tui chu in bolna ti sha takin alo la tling pama in bolna thleng le bedroom pan na in kara chuan thisen kai tlem amuta a chu vele 911 call ngalin anupui bo thu chu a report ta ngala police te chuan thisen kai chu la ngalin evidence om thei tur te chu anjong ta ngala forensic mithiam te chuan thisen chu an test nu in pumpkin amori thisen nge ani ti an fin fe a ina hian evidence tur thisen tlem te chau an hu awang hian police te chuan rin thiam harsa an ti hle ani pumpkin amori hian chabi a phoi theknil wangin misual chu ina lutin pumpkin amori in bolai chu wa be thutin arubota emo ama pumpkin amori hian mundanga achan titlo in achung te chu engma shil lavina kalbosan mai emo ngai zong dang nein achung te chu akalbosan ani anringa ni te aliam nuwa po pumpkin amori chanchin engma anshad lo wang chuan ama pumpkin kinamori omna shil thei tu emo him taka alo ho theina na puitu hnena dollar sing sari sanga pek anni tur thu chu poster siamin pumpkin kinamori chung le thian nai vai ti chuan kholaya antar kwal taringot maya abuwa changani li aliam no July ni somparuk sang ni pania an ina changa mel somruk vela la whiskey bay le nuai tuichim chin le chin lawa chuan thom no po in vel lavin chulaya survey na thok chuan arwang chu amuta a police ti chuan evidence tur zong halin arwang bulloka chuan telephone shui an hu a arwang chu medical examiner in azir chan nuwa Pawngsuala vi hlumani ti anem hnita misual pa di ane evidence tur po achi an huwa tangin an nei theya chu mai ba ka aboniya thi ani ti amu chawk bok police te hian Baton Rouge an ina hian misual pa hian kongka atanga lutin pumpkin amori lungwang taka a in bolai chu Pawngsualin akitnap ngala chemte a vi hlum nuwa whiskey bay labula hian apaita ani anrin ba ka pumpkin amorin engtiklai po a abun thin silver siam kejung bun chu ala ani anring bok police te hian chui ngalin pumpkin kinamori pasal chu thuan zo fe ngala masela ana tho puiten anu pui tha ani lai vela anbula na thoka lo om thu an shila wangin an rin hlel na atangin an thai bota ani pumpkin amori ruang an chara tanga kar khan nuwa meiche pakhat police ne na lo kalin pumpkin amori ruang pai lai vel ni nge ya arin a mu thu aron soya apai tupa po mingo ni in pickup truck var anei thu asoi bok ma se police te chuan thui chu a har don ti chu an shingala achan po Baton Rouge muna hian chu tiang pickup truck var chu singthum sanga chuang awm ti an shat wangani DNA evidence Pawngsual tu pa chi atanga anlak chu FBI ho database ko di santi mai ram chunga misual an man to zong DNA an da khomna chuan an han chek tira ma se amil pui an hu chhuak lo
police te hian mu chu an nei chu pumpkin amori thattu hian pumpkin amori atha ma thlatam takliam ta khan meiche pahni alo that to ani ti an sha a pumpkin amori tha ma thlani liam ta a Charlotte Murray Pesi Louisiana State University graduate zirlai chu a chen na ina Pawngsual ani ba ka mun somriat pakhata vi ni in a shoka jaisak ani bok pumpkin amori ang che in ina luruk na nu ma mu ani lo he mai ba ka hian September ni somni pali sang ni pakhat Monday chanu lama Gina Greeny nurse na thok chu a chen na ina Pawngsual la tha ani bok Baton Rouge kami puite chuan serial killer an nei ti an shada wangle tunge ani ti an la shat lo awangin an ral muang lo hle a zan lama phei chuan kholaya ve wang mu tur po an omlo thlatam ave nu chuan kumsom ni pathuma upa trini sakolomi anu thlan cho a akal chu abole ta a thlana tanga mel somni paruk vela la a Pawngsual la tha ani le ta a heta po hian mingo pickup truck var nei chu thlan bul na ya mutu an om le a pumpkin amori case nen a in ang le hle ani hemi atanga revak lawa hian kumsom ni paruka upa career old dari doctor zirlai ruang chu pumpkin amori ruang an charna whiskey bay label loka chuan char ani le a Pawngsual la tha tho ani heng ruang an char to zong meiche panga ti atang hian mi pachi an mu atangin DNA lak vek ani a mi pakhat thil ti vek ani ti an shebok police te hian nu chui ngai na an sha to mai lo awang le rin hlel tur an nei lo wangin FBI ho chu an mani pui turin an ngen ta a FBI ho chuan case file zong le evidence te an zir chan hu chuan miswal pa mi zia tur o mang chu Baton Rouge police te shilin miswal pa chu rual pol vok lo sum le pai po mi pa ngai aya thok chuak tlem ani ti an shil ta a FBI behavioral profiler an ti hian miswal che dan le evidence zong an zir chan atangin miswal te ri ruput mang le pian mang tur om ang an duang chuak thei thina atlang puin serial killer ho zong za asom kwa chu mingau an ni tlang puyani ti chuan Baton Rouge police te chuan mi pa sang chuang kumsom ni panga atanga linga in kar atam jok mingau tun ma adan lo bo che to te DNA sample an lata a ma se an DNA sample lak zong a chuan crime scene evidence mil pakhat ma an hu chuak lo ani chuti lai chuan molecular biologist doctor Tony Frudakis chuan Baton Rouge police te churon bia in mita mutu te thusoi te behavioral profiler te thusoi zong hi adik ve kherlo theiani ti soin DNA test dan thar DNA biographic testing mangin eng angpian mangnge ti le eng thlange an ni ti asya thei thu soin police te chu pui a in huam thu aron shila ti chuan Baton Rouge police te chuan an DNA evidence chu Dr. Tony Frudakis chu an pita a amero chu crime scene evidence DNA witness an ti manga ates ma in DNA sample sang som pe in eng ang thla nge an ni a eng ang pian mang nge an ni ti test masaturin an ti a an DNA sample te chu an ni phungdik tak test result manga achan nu chuan police ho chuan mak an ti in ama an test na chu apal tlang chiam le ani heti hunlai hian DNA biographical testing DNA witness an ti bok hi technology thar laman ngai lo ani wangani crime scene evidence chu ahan test chuan mihang African 85% le Native American 15% ani ti police ho chu ashilta a police ho chuan oi harsa an ti hle a achan po crime scene zonga meta mutu witness an nei ten mingo pickup truck var nei ani ti an soi zel wang ani pumpkin amori thi level khan Baton Rouge atanga mesam rugvel la a diani Alexanderi kongka chumi pakhatin ron kikin awa hon sak chuan an phone chu man ho adila
chutia phone ko hua akal san le nu chia chuan chu pa chuan telephone hrui chu phi chatin anung lama tang chuan telephone hrui chuan aron rek tamaya nasa taka abele ve lai tak chuan afapa chu alo ho thleng ve chi a chu vele chu pa chuan diani Alexanderi are lai chu thain an mo takin atlan cheta a afapa chuan asoidanin atlan chiat lai po chuan a motor kong khara tang chuan telephone hrui po a khar chil nan alalang rengani ti asoya ti chuan diani Alexanderi chu police te chuan thalak sang an han entir chuan Derrick Todd Lee a thalak chu ama be tu nge yani ti ashilta a ama Derrick Todd Lee hi tun ma po in ruk te meichhia thlak ti vel case te nawa an lo man fo to ani ama hi Baton Rouge Serial Killer ani nge yem ti chu police ten fin fian tum ta a ti chuan diani Alexanderi ina telephone hrui a phi bun le pumpkin amori ruang bula telephone hrui an chhar chu an han chuk to chinta a alo in mil chi ani ma se ama Derrick Todd Lee-a hian Baton Rouge Serial Killer kanilo ti in ap hana sa hle maya ma se DNA test tur chu laksakin forensic laboratory a chuan rang takin an thon ngala a result alo thlen chuan meiche panga te ruanga tanga DNA evidence an lak zong nen chuan alo in mil thlap ani chu mai baka an case dang January sangni pani a Louisiana State University zirlai kumsomni pakhata upa Geraldine dis soto rom taka vilum tak atin kara tanga wunthem evidence an lak DNA po in Derrick Todd Lee-a DNA amille thlapok ti chuan Derrick Todd Lee-a chu thiamlo chantir ni in thitura achung thu rel ani a ma sela ama Derrick Todd Lee-a hian he twal tha na howa hian apha 5 veka victim ho chung te chuan police an dem thu ko ta soi chuakin mingau pickup truck var neya ringot anin nga chu an dem hle ani heng case chui chuana na tho hlok ber molecular biologist Dr. Tony Frodekis chuan DNA biogeographic testing mangin scientific history forensic science ta asiamani Derrick Todd Lee-a hi ti hlum ani ma January ni somni pakhat sangni som paruka lungna in damdo ina athi ani Derrick Todd Lee-an Baton Rouge meichhia atha thin lai vel tho hian midang pakhat serial killer Sin Vincent Gillis pon meichhia Pawngsualin atha thina chu mi chanchin chu ron ti chhuale kan tum don nia